Arts hmangin chu mi hmun chu chuah san thei hram ani inbeihna zawh hnu chuan Ding Quan mi ti na tlan chun zoma sin dangah chuan Ding Quan chu thi chawng hin a lo awma wei chu le zo family no saman dang te chuan hmu in wei chu chuan zo chung te rong bol tu no saman kan ni kan mi te chu kan chan him tur ani ti in Ding Quan chu a hliam zong zong ati tam saka Ding Quan a har nuwa chuan wei chu chuan en nge thing takai hliam thei ti in a zota Ding Quan chu tu dik sei du lovin kha pa zu jin khan ram huai technique manga chu ba ka rul ram huai pakati min be thut bok ti in a changa chu thu wei chu in a shet chuan zu jing man chu mo phun na ngai ta ni sin danga chuan zu jing le Quan chi te chu pun him zo ka an bi ru a Ding Quan ne na changa le kha bu pakhat an lak chu an ena an in be lai khan zu jin chu na lo lak sak man ani zu jin chuan le kha bu chu chiara Zao family secret technique ti aman hal meya hele kabu hi Zao family thuro kani an thiam na hi pon lam mi ten zir tir ngai lau ti in a soya Quan chi chuan angai tu a Ding Quan hian hele kabu hi ru chuakin a copy ni mail ti a zu jin po chuan Ding Quan hian ni one secret art azir ni hi azir na hi fam kim lo ma se a chakna chu lo om le to chu angin zo chung ko thiam na tak chu hei a hin a chak zok nge yang ti angai tu a Mahse elephant force bullfish level 6 ka thlenga ni chuan Ding Quan hi force bullfish in kara bolai pakhat a awma chu che chu chakna hnar tak chu ni atia Quan chi po in makati hle kan chung ko hen rate tak kan zir to Mahse nangin revak law hithiam ngal meya ti in astoya zu jin chu nui te usakin ein cultivate ngala aril ru zong zong chu chakna sang jok zir chau lamah ada ta a ei lo te ya chuan elephant force bullfish level 6 chu master heta ani zu jing thiam na chu Quan ti in a hmu chuan makati hle he pa hi mihring ani lo ti in a soya zu jin chuan elephant force bullfish chakna chu chi ti sen le taksa ti chakna atanga lo chuak ti a hrila heng zong zong hi itlin hnuah chuan i level i up theianga ti a ti chuan Quan chi po chu zu jing kai hruaina ang zelin a zir zela a taksa chakna chu lo pung zel bok a ti sen chakna po lo sang chho zel elephant force bullfish level 5 chu Quan chi po chu thiam ve ta ni Quan chi chu lom hle a kan chung ko hian kumza tam tak chung po in level 4 kan tling ngai lo Mahse nang ma kai hruaina hnuaya chuan level 5 ka tling hal mei ti in chu jing chu lom thu a hrila Quan chi lom lutuk chu chakna thar chu hmangkual vela zu jin chu na lom pui ve hle Mahse hei hi a hria level up nuwa chakna lo chuak chu phantom pathian te le mel madang te point an hre theiang chu bang chuan eta rei tak an om theilo kan kalvata ngai ti in Quan chi chu a hrila zu jin a hlo ang nge in an breakthrough chu wei chu a ho te le Stone Mountain ko te chuan an hmu ve a little demon fox chuan Stone Mountain ko sne na chuan karu gu zu jing kha ni thei mai angem ati a little demon pahnihte pon so in chu in voina po Mount Hong Gods laka tangin atlan chuak a pi rumek khua a officer te pon an zong ve in ka hria ti a little demons fox po chuan so in tu jinga luman chui tel thei don ta ti a Stone Mountain Ghost chuan kan man huna chawalom alu kan tel don ti in an kal chuak ngala le lama zu jing te chuak tum lai tak chuan mum pu pui chuang hi nga Quan chi chuan chu engri nge min man tu te an yang em ti a en chiang turin an kal ngala chu til anan mu chuan
man tuma local puta ni lovin Phantom River ram hoi tanga local ani in wan chi chuan soya ama bok chuan eng don ani